galaxy pasal tha than sang le lasi nula galaxy ajak tu zo chum pui pa bung som pathum na lalpa ram lianan amu manga galaxy amu manga chuan anaw than sanga chu thang chhuah diar trial khimin asilai nen alo wak thawa lui korte zo in lungpui chunga te asilai zakze chungin an perkai thawa lui kam triau zola perkain sahnu te an bi dan dana sanghal hnu lian zet a hmu a hnu len dana ngal changa ni hi khonge I han chui chin te ang atia asilai te a han ennona atlol don lo hi atia sanghal hnu chu a han chui tan ta a hnunga chuan zui reng tu a om ti a hria a han en chian chuan nula hmel tha em pianal boxi hian than sanga chu a lo zui zela asama chuan pangpar sen aton wa mai boka chu nula chu en khai thlinalin asang thal maya a han hoi herla azang wa mai boka than sanga chuan ama zui tu anom ti po a shelo ani chuta than sanga chuan thom hi hriani om takin a beng a han do a in ring hle maya chuta voile khata ngal chang lian deuh mai ho chuak vur mai hian than sanga chu aron phin tamaya aron phezwai a lelpa ram lian a chuan anaw than sanga chu ngal chang chuan apirta emo ati lai chuan than sanga silai chu apok khuloi maya sangal po abing bilet topa than sanga chu ngal chang bula chuan alo ding teu mai chuta than sanga zui tu nula hmel tha deuh chuan than sang kawan hlo thon pui man che ve kha ngal chang khan atai ta che mo ka ti hmana sin iwahan rang em ve a han tia than sanga chuan heu galaxy heta ilom ve reng ani mo a han tia galaxy chuan nui chungin than sang iloram wa chuan khoi mun po ni se karon kalvat zelang ka ti kha I thenghil ta em ni nui chungin na han tia than sanga chuan galaxy itilom ome atia nelpa ram lian amu chu alo har hlol maya than sang galaxy omem ni an ti phong maya than sanga chuan ko u galaxy shem ni alo tilet ve a nelpa ram lian a chuan kan zot mei chenia atia pona a chuak ta a tlailama chuan denga le ro lian a ram wak po an lo ho a sanghal sum nga vel an ron kapa than sanga chuan in ti tha lom sanghal sum nga te chu atui tok chuwani chu ke po ni min pia khan van nei thak takin sanghal pakhat chu ka kap ve a atia chu iti tha lom enge tun kari ti ang kan han ram wak ho le don em ni an tia than sanga chuan tun kar chu ka u te lowa ka variak don emoni ka ti dewa ka ram wak jing sia ka pui thaman lova in thlashung te umale atia ani tak chu variak lut ro an tia an kal san le ta a tuk thuan kham chuan than sanga chuan tlam em ala a zanriak bu fai puan thwa ilo nen a in siama a uram lian a chuan heu than sang enge om zia tlam em te siam tak lo mai atia than sanga chuan ka u ramwakin ka thang bo zinga ka u hlo po ka tho pui man lowa tun kar chu hlo thavin ka variak tiang ka ti mole atia a uram lian a chuan ani mo va thlo duai te ramwa po hi a ha thla ka ha lutuk lovin va thokang che atia a uram lian a thian nu chuan nui chungin than sang thlo zo vek ro an ti fiam thuwa than sanga chuan ni karon thlo zo vek ange atia ain phur chuak ta a rin ain alo chu alo hnim viau to maya a ria lu ni chuan theitop chuin an thlowa ni tlak thlengin a thoka a thlo zo hle ani rongte a thlo zau hle ani rongte an bola choyan pe an pe meu chuan a tlai viau to a zanri ai kham chuan mutna te siamin amuta a chhun lama a ha boka amu hil vat maya amu manga chuan
galaxy a thian ngai em kha an thlama lo kala than sang lo karon thlo pui don che ni tin kan pahnia thlo tur tok kan ruat anga I u lo hi chu nili chungin kan thlo zo vek don nia a hnuah pawh thlawng to lovang ka thu soi hi atak ani ti ishiat nan naktuk I thaw vele pon lam thlang bang hi en la thlam bang hi en la pangpar tel khat moi tu alo in japang ti chuan tuk thron pawh karon ei ve ngal don ti lo hriang che alo tia a han har chuan amu mang chu atak riau va hriat na aneya thlam bang pon lam chu awa ena pangpar moi deuh mai tel khat chu bang che na a chuan alo in zep tak taka than sang a chuan a ril ruin e heu galaxy chuan miron pui don tak tak emoni don le awa hlim om don ve atia rong te han bola a rong bol lai chuan lomong lam atang chuan nui ri hor hor a hria azuk en chuan galaxy le a thian an lo chowa galaxy rangkal pui chu than sanga chuan alo mungai lova a pian te analin a hmel tha hle le ngala thlam an ron thlen chuan galaxy chuan than sang hei ka thian nu hi a hming chu hoilo pari nia rilu pui vela cheng thin ania helama kabul vela cheng ve turin ka soma alo chuk thla ani hi nang hi chu I chan chin an soi atangin a hredei to che ataka han hmu ve che hi achaka karon hruai ani hi atia hoilo pari chu alo nui sai a hoilo pari lasil nula chu alandana ano pan hmel hle a than sanga chuan fiam thuin galaxy hoilo pari hinge upa nangma ti in han zota galaxy chuan hoilo par han thrilte alo tia hoilo pari chuan galaxy hi chu keini ai chuan kumsang thum velin upang siam tuin keini ho chu min siam hnunga a han tia anui har hara than sanga chu aphok letlinga tuk thron an han ei kham chuan galaxy chuan than sang voin chu ramwak hoila sakhi te kapla a han tia than sanga chuan nui chungin e hlomin thlopui don ani lom ni an tia an nui ho dar dara hoilo pari chuan than sang galaxy nen ram chu wak ula ke man hlo chu ka lo thlowange irin ain ka thlo chakang nui var chungin aron ti a galaxy chuan ni e than sang iria chung chome atan sakhi I ka ngai don alom tiro dampango akalila sakhi patuai ka hon kan hon donia thlam chu hoilo parin lo ngak se voina tu mai in thlama an local lawang in siam ro atia hoilo pari po in ni e than sang engma ron ngei to su tu man local don lo galaxy chu zui vat mai ro alo ti vea than sang chuan chu ti mo ani dampa ngo chan thu ti la ti le asilai la in aip te pui an aka galaxy chuan a konga aron doma an kang dun ta del del maya than sang le galaxy an kal nu chuan hoilo pari chuan than sang te lo chu a han kop kwal pop maya maktak mail hlo chu avai sul sula azunga tangin athita vek maya hoilo pari chu anui varvara thlam nam thla ka chuan aboka thlifi min asamdum hlap mai te chu aron chem leng siaw siawa than sang le galaxy 10 dampango an han thlen chuan tlang sang berlaya galaxy chuan a han tumpuya galaxy chuan than sang ente han thlir kol vela ram malang hla thei fu sin tin heng dampatlang sang lai tlak lam hi chu akham hlir ania ma se puk atam viau thunga engtik nia emo chuan ila fan karing awang chu ramwak mi pasal tha nang niang hi chuan ramngodur puile khamkar han wa te hi inchak thina hlola hi in dei heklo in ngai san om thin got mai antia than sang chuan galaxy nang nen hi chuan khamkar emo lui kor rom le ngodur karpo ni se ahlim om em veka nang nen ngat phei chuan ramte kan lo pangdun nem to thenghil I har ngotang tui han cheng lai han mu hi chuan tui lo thiam boka iduk zer mai sia I mel thain I pian anal si mu ni harani pangpar moi takhi tui bur huam da po
kan en pe lo line nang hi chu en nin the ini lo a han tia galaxy chuan nui har har pa in than sang kalome ke po hian ka en ning thei bik lo che ni I huai sena I pa boka I mel thain I palian bok si katan chuan I hlu hle ni a han ti ve na pa a om ngengin a han be na pa than sanga chuan galaxy sam chu duat takin an chul hleu hlewa apang par sen ton la chu arima tui che boxia galaxy chuan than sang tiro khulam roma khuan chukang sakhi kap don nia atia rom lam chu an pan chukta a an hmaloka chuan thingluang lian zet hi alo tluwa hel an han tum lai chuan abula chuan sakhi alo bokreng lo ni in than sanga thoma chuan alo thowa than sangan ka a han tum chuan galaxy chuan than sang kap su aron tia than sangan a han en chian chuan sakhi pui no hruai lai alo nia e khai galaxy poi ka van khoi teu ve kapa khan ramsa apui no hruai lai re rang ka tur ani lo sawa po note an nei hun lai le anin thla hun lai velin ve su ati thina galaxy nangma wangin sakhi note in anu achan talo ani ichunga kalome an tia galaxy chuan kha ika pleinem ipa hi chuan thu tha a hril hnem om hle mai che ani sin savanote nei lai ti hlumte sakhi saza sajukte a sakile sangal te po an no te hruai lai chuan ka lo a tha ni nangni po in no sen line in nu te kha engram sai nemo ron ti hlum ta se apoi dan tur chu ramsa heng sakhi sajok te po apui lo kap tai la chu an no te chu ril drama thi tur an ni mai ram ar no te hruai lai I tha chuan an no te kha chom tu tur pui an nei don lova relo te an thi mai don ani atia luite an juk thlenga tuite an han ina an han in sil thlandaya chuta galaxy chuan than sang so ka pro le atia sakhi patwai alo ding rengmaya than sanga chuan han ka pa a le tap maya avala a han chan zunga apum pui le abing tepo a han sufaya abing tepo a han sufaya a check nen da polin a han aka galaxy chuan ani than sang in thlam lama kir le tong o atia akong aron kwa le a chuta an kang chodun le tamaya chak takin than sang a lo lama an kir le ta a thlam kota an han tum chu hoilo parin alo hmuaka e in lo ho to mo than sang I sakhi sa chu chumang o a then kan re panga a ko chung le a check chumpol ang u alo tia an hlim dar hle a than sanga chu an thlam nam thla ka thuin a han thlir kwal an lo a hnim chu alo voi sul maya makti na en reng maya than sang ril ru chu hrian galaxy chuan than sang hoilo pari khan I hlo alo thlo sak che ni kha ti khan azunga thivek anga pol tlak thlengin a tole to lowang kan thuioi lo manani kha atia hoilo pari po alo nui ve vara ni tak don chuan choi po an lo pe ta a puar takin zanria chu sakhi sa le a check me in an eya zan lama po hlim takin anin koma mut hun don to chuan an omna thlam chu sakein aron vel tamaya arim po an hle mai galaxy chu ameng phok dewa inga tinge chong tin ler hian helam bul hnaya a uipa aron chhuale tak mai le than sang mana iram batruma ibuk kota aniak mu kha ania ila sharengem akezung puya bul deuh kha atia than sang chuan han ngei tua galaxy ka hrialom aniak len dana khan sairala niang kati kha han ti ve sakei tuna ithlam ron vel tu hi kha sakei kha ania kan ho tu nu hen a thla thlam to emani don le achim om viawang ti avan hlom ve atia than sang a po angoi ve wang maya galaxy chuan than sang kan kalsan meng che tran tlang lama kan ho tu nu chong tin leri kan han huange enga tinge hetiang sakei lian le khol hi khobul naya kal lo turin kan ti kha atia tiro hoilo pare kalang than sang mang tha phot o atia hoilo pare nen chuan an chuak
ta an kal nu chuan sakei thawm pawh than sanga chuan a hrezui telova khua han var chuan than sanga chuan chaw a chhuma chawhme te a han chuang lum le a thlambul vel chu a han en kuala sakei nu chu a lo lang kiau ko mai a ke zung pui tlema bul deuh pawh chu a lang chiang hle a mana kabuk bula local kha ini che hi a lian hle mai a saira lan ti zong alo ni nge don hi atiril ruwa ti chuan tuk thuan ei khama chuan than sanga chuan alo chu han fang vela him reng reng chu azung nen alo in pot phoi veka alo voi nu phloma galaxy nen dampango pui an han kal hlana hoilo pari lo ti vek ania aril ruin hoilo par iwan ti thave atia heti hi chuan na tho tur po a om vak lo hi ti in thing a fom khom trawa atan rui maya a e ngai ngai chu a e ngai ngai chu a eka thlam hnoya arem khat tlata thlam chaklama arem ur mai boka na tho tur om vak lo ma se in laman hon mai chu adu lo deba a chan chu ni hni vel leka a uram lian a thian nu lo tin thum mun han thlo zo mai chu a u te ngai a thalwang ati wang ania a ril ru tak chuan hnim hi chep khom vekila a thang ati deuh boka ni thum a rian ani choi kham chuan thlambul hnai a hnim chu a chep khom thluah thluah a thlam nam thlak atanga lang thei chin chu ati fai ta hlo mai a alang lo chin a hnim po a thi vek tho to thowa tlailama chuan a thian lasi nula galaxy le hoilo pare te kha an local le a galaxy chuan thansang he sakei sairal wang hian kan ho tu nu nen kan in hau shrep maya hetia herzol lo le khobul vela om chuan an ran sia le vokte po ase mai angasin kan tia chong tin le point poi ati thova kolet kan tu mange tu point ka lo tum se lo pui suang cheu min tia alianina kolfu mai sia poye khoyang ti kan hlau khom mai atia hoilo pare ro chu angoi ranga thansanga chuan ani tak chu ke point in ho tu nu uipa sairal chu khoi ka hre khop mai a thei chung chu khoilo kan lo tu mange atia galaxy chuan nui varvar pain thansang nang hi chu iril ru zau thin nge mai alom ome ani kan kalsan ri photang che antia an chua san le ta a hemizan khothim hnu hian thansanga rian na thlama chuan tlangwal pahni mei cher nen an lokala thansanga chuan mei cher chia local te chu alo thlira engti turin nge zan zan an local thil thalo thleng a om em ni don le atiril ruwa chung tlangwal pahni in thlam an ron thlen chuan an mei cher chu thlam kota an han ti hluma thlama chuan an luta a thansanga chuan enge ni ta le thian te u atia ani chuan lalpa ram lian an min ron tir ani buin tlai khan in sela kha sake na se a ma se asial se chu an chu sak theya he sake hi alian hle ani ome ania ka tanga en chuan sairal ani nge en ringa ti chuan i uin nangma ko tur chen min tir ani in siam la kan hon la thang an tia engma soilovin thansanga chu a in beng mol mola a sakhi sa rep te chu ala thla a phura ada veka thlam hnuaya a mei cher siam sa chu zukla a an chi al hlo maya a em lian pui chu phura mei cher chu tlangwal te chu a ken tira chak takin kholam an panta a khuan thlen chuan lalin an pan ngala thansang le tlangwal pahni te lalin an ron lu chuan lalpa ram lian le upa ho chuan e kha thansanga chu invalam theimo in ti tha e alo tia tui mun lama chuan sialsa an lo chan rui meya nel param lian a chuan hei thansang kan sial la thadeu kha voin tlai ni tlak ma deuh khan sake na se a tlangwal fe hong hovin an hlova sake chu an aw tlan theya chu sake chu alian hle ni ome sairal ni nge an ngaya khwa I om ve hi atulin ka hria a karon lamtir che ni hi atia thansang chuan ko u a thalom atia a han thuha chol wang fanga thansang a u thian nu chuan thansang lo chui thlo zau hmanem dui chungin antia thansang chuan o ko u ka thlo zo to atia a u nu pui chu anui ta hok khoka lalpa ram lian le upa ho po an lo nui ve a
eng ti nge ni thum vel lek chungin butrin thum hmuni thlo zo thei ipot chem ni atia an nui hok khoka than sanga chuan o ka pot chedewa ni ati ve maya lalpa ram lian na le upa ho te tlang au pa te ho chuan zu in pa in sial sa an repa an ur hlua hlua a then bel lian dewin an chhuma upa ho le tlang au pa sa hon tur po nangin an thil tho boka than sanga chuan zolbuka kariak lo mai te ang atia bung som palina sa atla e mudate apha a han mud don trep chuan tlangwal an ron tlan khap khapa sa atla e an ron ti tamaya veng mor lama vok chu sakin alo se ania sakin vok a han se hi chuan vok hi a han ngek ruaya ar 100 dopa vok ngek chu a re ngal mak mai thin ani hi sakin vok kha achum ani thin achum na hle ni tur ani than sanga chuan meicher a han chia ai te puya chemtum akin asilai ala a veng mor lam chu apan ve ta a mi an lo om mar to a sakein vok aput thak na po an lo zuk en to a kor akan na a hniak alang kwau maya a hniak alian na samai si a chuta sakei chu alo rum le ngala an hlawa an lo le le ani than sanga chuan khoimo kor akan na chu kazuk en ve te ang ti in kor lam chu apan chuka tlangwal pahnih silai kengin an zui thlave a than sanga chuan sakein kor akan na lai chu a han bi a sakei ke dinglam hniak chu alo lang chiang hle maya a ke zung pui hniak chu a han en chianga tlem a bul ti chu a hmuwa mana ka buk bula local man zan loka ka thlam ron vel tu kha ani nge hi ron vel tu kha ani nge hi atiril ruwa khoimo avok se chu chu sak I han tum chin te ang miang ti in sakei hnu chu an chui le a an hmalama chuan sakei chuan avok se chu alo bo a than sangan an hnai chuan alo rum chur maya than sanga mei cher enga chuan amit chu alang derwal maya than sanga chuan a han pan hnai le dewa sakei chuan avok bo chil lai chu akal san ta a hetia sakei han kal lai hi than sanga hnunga tlangwal silai keng chuan a han kap thuai mai chu sanghei chu an ha hum tak tak tamaya tlangwal pahnih chu bakleng in an tlan chheta a than sanga chuan o enga tinge an ka mai o kan khua hi he sakei hian a chua san lowang ti ava hlom ve atiril ruwa sakein avok se kalsan chu avala a pu chhota a vok nei tu pa kom chhaka a han kewa a hong phei le ta a than sanga chu huai an ti hle ani sakein avok se abo chil lai an chu sak mai ba ka vok sum nga zet aron pu chuaka a palianin alo chak mange an ti ni mipui ho po an trin dar ta a tlangwal pakhatin silai aka kha ka fu ngein a in ringa atuk lama sakei chu be an rota atuk thuan ei kham chuan pa ho le tlangwal ho chu anin hu khom le ta a silai le fei an ron keng chuak furmaya sakei han be dan tur chu an rel lai laya than sanga chuan kalve po atum lova galaxy khan than sang a thei chung chu chong tin leri ui pa hi lo khoi lo ram te ati kha a hrenga a uram lian a chuan than sang sakei huai be tur chuan ikal ve don lom ni aron tia than sang chuan ka u kalve po katum lem hleinem he sakei hi ka hria a veng tu nei ania khoilo thei ram chuan khoilo ka du ani atia lal param lian a chuan e chuti lammo I thu le atia sakei huai chu an zuk beita a anu han chui po hal alo har lo wa ama zana tlangwal pakhatin aka nakha a thi zul maya hun engemoti an han chui hnu chuan e heu anu arul chuk an tia an tim tan ta hle maya upalam phei chuan sapui hnu han chuya anu arul chuk hnu hi chuan anu arul chuk hnu hi chuan phim khur hle angai ni
be zui lo mai po a thazo ka ni an tia anin hor khom tal tala chutia an hanin hor khom lai chuan asir lama tlangwal faking chu aron la lop maya an tlan chedar zota sakela chu a han ruma a han ha hum ta rum maya tu man chu tlangwal chu han chan ngam om heklo a then in lama an tlan honga thansang le sakei huai thansang an he thu hi an thiat chuan a hanin siama asilai han ennona sakein tlangwal a sena lam chu a panta a athang chhuwa diar khima akal tur chu lelpa ram lian le upaho chuan an thlir thap maya hetiang a hlaom hun hi chuan thansang ate ang mi huai sen hi an thlamon pui om thin renga sakei huai be tum ho po an lo hong ve vek to a thansang a chuan ama in sakei huai omna lam chu a panta a mi pui ho kalna lam chu a pesul maya han chui vak po ngai lovin akal zar zar maya chuta sakei chuan ami se chu zote in sazu amana a han chei ang hian alo cheya thansang chuan sakei chu a han pan hnaya sakei in thansang a lo hmu chuan ami se chu kalsanin thansang a chu aron pana thansang a chuan alo kap thoi meya aka lai hian sakei kha alo in her dewa anaka awaka pa sakei chu azwang zok maya apia lampika chuan atom ta a ha hum dum maya thansang a chuan asilai mu a han thun le a hmalo ka tlangwal lo let teng chu awapana adara chuan sakein alo se a alo la tho a aladamani mo ati lai chuan abula galaxy lasin nula pian nalikha alo kala thansang khoi kalo en kolange himna dam doi kan hnoyanga adam le mayang lau thong su sakei hi in thalo chuan in khwa hi a chhuah san to lowang in vok le sial le mihring chenin in tan a hlom theyang va beila thangei tu mangche atia chu tlangwal hiama chuan himna dam doi anwai som chu a han sora thansang a chuan galaxy itilom ome ani sakei chu kan chui le ange atia heti hun lai hian sakei thompo are le mia to thansang a chuan sakei thi far chu a han ena chui I har don lo hi ti in a han chui zar zara pikbona chu sakei hliam chu aluta thansang a chuan pikbon chu a han hela sakei a chhuah lo fi atuma chutia akal lai chuan galaxy chuan thansang I velama khan aron tituar maya sakein aron zuan ve chia thansang a point asilai chu a met pok ve ngal thuai boka pasal tha te hi chu an hoina lama piang hi an silai ko mor hian a hoi ve zel thina he wang hi niang pasal tha ho hlado po in ke chu tlangan chengrang te nen thiten ka her ngaye an lo ti thin thansang a po avelam a hoi rual khan asilai ko morin a hoi ve wa maya aron zuan tu sakei chaldar chu ako phut maya ma se sakei kha aron zuang laklo to sia thansang chu aron bo a thansang tlu chuan aluin lunga tawa alu hai chu a han chaw dewa sakei po chetur ombik su thansang chu abo zuar maya heti lai chuan chongtin leri le galaxy chu an loin hawa chongtin leri chuan enga nge thansang kha ipui kan danin a phal hleinem an mani theina ve a in beitur an ni lom ni antia galaxy la chuan ka thian thansang thi hi kapal hleinem ati ve tlat maya thansang lu hei an re chuan abo tu sakei chu an han nam leta asilai charin alo thawa heti lai hian chongtin ler chuan galaxy mizoram ai om thei to lowang mar to pa kal nga lang che atia galaxy chuan thansang I tha em kha kan ho tu nu thu soi kha isia em kanin mu thei to don lo ani chu ingei om don ngei mei kan pahnia kan fandu na thin ramte kha ikal chang chuan min han hre ve thinang che o atia atapta thansang a chuan galaxy chu an ko a ami tuilong nge chu adiarin han thruwa galaxy ke po hian ka ngai don hle che ani ka mu thei to lo che chuan khwa ba han har don vele ati ve a galaxy chuan thansang ilung len hnem tu turin ka thian zonun moi karon tirang imamona pianga lo pui thinang che takana tlangwal hiam po so ka en kola adam leang wangai venro
than sang ka kalma in zanina karon hmule ang che in komchar le ka puya khan lo omang che ani ka kalsan ri ang che atia abo ta mya maya than sang a chuan tlangwal hliam omna lam chu apan pheita a awa thlen chuan tlangwal po alo har to a than sang a chuan e kha I tha khopalom idam le wat meyang sakei po athi to kha antia tlangwal chuan than sanga an mu chuan a thlabuang sata than sanga chuan tlangwal chu apo chhota a dai han thlen chuan chu tlangwal chu dim te in a han ngata hian hlado a han chamta a khwalun e mi hwal selo sum le van rangi karan e kapiane naw na selo kan thane ringai achungnunge mi an e sang chi ome sa sang chi omna nga ye wala e zukngirila room liane sang lai kan tukni in e kol ke ye me thal buan ang kapom tire rualin e alu rakzut ulo asilayan kap dum maya miliam chu apole a khwa aluta a tlangwal ho chuan sakei chu izuk thatta mo khoilaya nge ti nan lo zota than sanga chuan sakei atha na lai an hril chuan an tlan liam ta a than sanga chuan tlangwal hliam chu an ina a handa a kha I thale watang lungai suang che a se tu che sakei la kan tha dei to kha atia tlangwal nu le pa chuan than sang I chunga kan lome kan fapa sakei huai laka I chan chuaka nang hi zong kan khothlamuan tu ini e antia an lom hle ani than sanga in a ron thlen chuan a uram lian na le upa ho an lo om khoma a uram lian a chuan than sang chu kan sakei huai chu izuk thatta mo iti tha e atlangwal se chu enge a chanchin adam liangem le atia than sanga chuan awan nei hlawa sakei khan se hlum mai lovin zote in sazu amana a chhayang hian alo chhaya chulai chuan wanang man hlova tlangwal chu dam leang atia lalpa ram lian chuan than sang iti tha e kapa khan han mu thei che se alom ngotang kapa nung izui zo hle e atia kho hnuai lam atang chuan an ron ri chho hup maya pa ho le tlangwal hovin sakei lian em mai sairal an ti chu an ron zon chowa aka an kap ang bui maya dalpa tual lama an ron zon pheya no pang hovin an zui dula a thenin an tlan khala ina om hola an ron tlan chuaka lal tuala chuan sakei chu an kam ding wai maya an hudu hle a lalpa ram lian le a upa ho chuan chu sakei chu an han en ve a e heu awa han lian em ve than sanga te anga pasal tha tan lo chuan han be ngam chi po ani lo ani hi tinak taka zan lam chuan lal ina lal le upa ho an thu khom tal tala an khwa sakei huai lo tla van le thak taka an han ti hlum thei chu an lom hle maya upa pakhat chuan lalpa inaw than sang hi om ta lo se he sakei huai hi kan boi pui hle karingani than sang hi zongin ipa kha chakle huai senna a chuna a thlamuan pui om thin ngot noi sakein a se tlangwal po kha an kan huaya adam that le wat a be se om hle ani ome kha tlangwal khan than sang chu local lo se ka thi chiang ngotang than sang an min han po chowa thamuang takin omro I thale wat mayang sakei po athi to kha ti amin han thlamuan chuan kadam ngal songin ka hria atie an ti chu atia nalpa ram dian chu anui huwa tlangau pa rapchunga ka thlathum zu khi han choi te han sorla I lo dom tlang te ang u kan sakei huai kan ti hlum lom nan o atia upa ho chuan e awan tui le don ve nalpa nge antinak naka than sanga chu an komchar le kapuya thua enge mo angei tua a thian galaxy marto pa a han kal de mei tur chuan ati ngui nup maya ani kha a hlim thein common wam sia mule ngai to lo tura a han in ngei to chuan alunga leng lok hle maya chu tianga enge mo ngei to lai chuan
galaxy chu abula alo ding reng maya a omna hi leka pui thlang lama ania in chunga tang chuan alang theilova galaxy chuan thansang ibula kalo thu ve nge atia abula chuan athua apangpar senton le galaxy rim chu atui chem chem hle maya atui chem chem hle maya thansanga chuan galaxy irim avatui ve atia galaxy chuan thansang avahan lom om ve hei kakal mai don kakal mai ahun don to a nang han hulova kal ka hre sia kalo kal zok ani hi thansang kakal bo hnu po in I thian tur karon tirang ka thian zo nun moi karon tiranga I har satna piang alo pui thinang che ingai om don nge mei ani thansang kakal to ange mang tha phot o atia van lama chuan aduk chho ta zor zor maya a eng chho phet boka bandum pol kara azam ralta a thansang chu ramlama atap chut reng maya sala akap thei em maya ma se a thian Lasi nula mel tha le pian nal galaxy kha hmu tur om ngai te heklo a khwa har thei hle thina an pahnia an fandun thin ramte a han tlo le si thina galaxy iwa han ngei om em ati vong vong thina ni tu khat chu nalpa ram liana chuan boyanu ilo hi kan ngai lova thansang ala khan ka thlo zo vek ati kha ani mei a alo hnim viau to nge thansang ala aramwak bo renga lolama tlo kha chi voin chu va fe te ang alo tul viau phei chuan kai chante kan lak mai lovin upa ho le tlang au pa te po lo tel ve se tha ang chu ati lai chuan tlang au pa lo lu ta lelpa chuan tlang au pa lo kalmo bu hum kha thela kar pui tu lai pakhat khaman la talte upa ho po hrila hei boyanu lo iwa en tiang u chofun tur chu heta kan lo chhum vekang engma ron ken na ngai lo iwa en ti hlim tiang u atia tlang au pa in arpui tuilai an tal zo chuan upa ho hrilin hril turin akal ta ngala tuk thuan ei kham chuan lal ina upa ho le tlang au pa an ron lut khom traka lalpa ram liana chuan voin chu hei boyanu lo va en tiang u thansang khan alo thlo zo tak rengem tlang au pa chofun kha tlam ema ngoiro ka thathum zubel khi da photla chofun chu ida don dia arpui tuilai ital kha da telbokla atia tlang au pa chuan zu sorna handa tela upa pakhat chuan tlang au pa hi chu chuan atul tur hi a hre chat takani alo ti ve an nui dar tara an han in pe chuan tlang au pa in tlam ema phura anin zui chuak ta dia an dalpa le upa ho fe tur chu an lo beliam lo an zuk thleng chu bule bal vaimim te chu alo tha em maya lo la chu alo fai tha em maya hnim hmu tur pom lo thansang thlam sakla alianin arin om si aban te la chu uipum rual ania lalle upa ho po an hlim hle ani thansang chuan a thlo hne hi le bu la chu a tha em maya lalpa ram liana po a hlim hle a anui huwa renga tlang au pa ar kha han pola han bu chiarte atilung lunga lo chu a han fangkwal vela khoi lai mai po chu lo fain bu le thlai chu lo tha em vek mai sia lalpa ram liana thianu po in lo chu a han fang ve a alom ril ru hle maya thansang a hian alo ve en kol hne ve ati ril ru nawa chu fa khun na lo ni chuan lalpa ram liana chuan khaile tlang au pa ka thathum zu kha han sorte choi main I han dom tlang te ang u hei boyanu lo po alo that khop hi atia upa ho poin thansang a hian a thlo hne hi le a thlam sakla hi pahmei in tiangot ani mei sia a thlam ban te la hi alian em mai sia kan khwa chuan thlam ban lian per ani nge yang an tia an nui dara tomir tha toplom ania tlai kha chu thansang a chuan an le kapuya tangin nitla tur chu a thlira moi ati hle maya
an khopia lam ram ngodur pui mai pasal tha te le misrang wala te chau ram tuan na thin po alang dum dur maya an kom thlanga thereng shamin song bak bak atilo lo te chu a han ngai thla a upa hovin sakei hian eng ram po hi azir thiama ma se thereng song bak bak hi chu a thiam theilowa bak bak a han ti don hian ek a che tuar zel maya an ti te chu a han ngei tua anui de hoka thil eng emo a han ngei tua kwa lai chuan ram ngodur pui chunga chhum te del chu a han hmua alunga leng ta hle maya song ngopuya te son silai zakze in kawak thau thin kha ania sanu te thuin kortin ruam tin te hrutin sangal te ramsial te kan lo kap thina Lasi nula nal tak mai galaxy te nen song ngopui hnuaya son hunte kan lo mang thina ma se tuna chuan galaxy mel du om takha hmu tur om to si lo are vong to mai si atia galaxy nula pian nal tak le mel tha em asama pangpar senton wang chunga lui kama nui var pa a han hoi kwal ve laite ami tha alo langa alung alo leng ta em maya galaxy khoyange om tak a han tirengota thansanga chuan a ril ruin engpo ni se naktuk lam chu zanhni khadriakin solai ngopui sowa hrut te ang sangal emo ramsial emo po kabatong mana atia inchunga lutin asilai han cheya a uram lian a chuan nui hwa pa in e khai thansang ramwa te iril ruk le ta emni silai tela i chei fai le tak a han tia thansang a chuan o ko u kan pia ngopui so zanhni khadriakin kawa fang le mai te ang ka ti deuh male atia tuk thuan e kham chuan thansang a chuan zanriak bu fai le pon kop nen ain ak chuak le ta a thang chua diar trial akhima silai puwa aip te puya achem pui hriam tak mai chu thiata ram ngodur pui lampan chuan akalta a fere san lai velin ngopui chu azuk thlenga ngodur khung hnuaya chuan athang chua diar trial khimin silai zakze in a han kal thawa luite a han thlenga a han insil thandaya tuite a ina a thang loka luite kam zola chuan bu khwar rem changin a hria a azuk pana alo rem hle a chaklam chu kham ania khama chuan mong thing lian deuh a oma a on deuh du maya sabate an oma an thram chia chulai baw kam zola chuan rangzatin chang el buk a han zara zan lam tu tur thingro le mauro a han fom khom trawa tarpilu a hmufu hlawa ala tela zan lama thosimwa atini zan lam tu tur thing le maute a han lak fel hnu chuan aip te pui akin asilai nen lui chu azo chhota a lui kama te perkain sahnu te an en thli thlaya sanghal hnu te po a hmu zawa ma se an hnu chu a thar lo ani hi atia voikhat ro chu wawkam tiau vuta sakei hnu thar deuh chu a hmuwa a han en chianga a hniak awa hraw ve chofun chu ipai veng mo chhun chaw atan te hian min lo hman itum ngota nge ani ange i chak lowang a han tia anui saka thui vak lo kor azo chho le chu lungpui chunga chuan sakei hnu alo lang ko meya tuia daya lungpui chunga aperkai ani ti a hriata lungpui chunga ara na chu ala hu in ala luang theilek leka thansanga chuan a ril ruin thianpa nang hi ka kalna tur lama pianga milo kalkhal zel maya kanin tong nge don emni le ka kirbik don der silo atia a hmalam tlem a han pan le chuan sakeirim a hreta a upa in sakeirim hi chuan kel parim aname anti te chu a hre chhuaka asilai chu ka mai thei turin akenga hmalam a han pan le a chuta le a hmaluka chuan keipui lian em mai hian zuan tumin alo mel run to maya amei chu ativial ngul maya thansanga chuan amit khap mi alovin a han en ve ta e thianpa mi zuan itumani mo kuthak che ka hre hle asin
min ron zuan vai chuan I chemia don lo ania ka kap thel don mi si lo cha in sa seng mai ro a han tia an han in en dun wanga sakei chuan than sang atong chu hrethiam ta ni om takin a in her truala vaukam lama apir kaya akal tangul ngul maya alan thei chung chuan mong changin akala pika han lut chu niak pher vungin atlan cheta ani than sanga chuan hmalam tlem a han pan le chuan sangal hnu thar deuh hi a hmuta a ril ruin he sangal hi sakei khan alo chui ve ani hi atia tlem a han kal le chuan thom ri deuh rak rak hi a hria a han ve chho chuan sangal sum nga vel tur hi a han hmuwa a han kap thor maya sangal chuang ek thota atluk ngal meilo awangin than sang chuan an chui zuya a thi te chu a farzul maya reivak lova chuan sangal chu awa hmule a tho tur chu a han kap thuai maya sangal chu chile tur om talo than sang chuan sangal chu a buk lama a puthata a than sang hi a palianin a chak boka sangal sum nga zet an pu po chu rit mel po apulo hetia a sangal putlai hian a hnung lama rile bak thin ni a hria a han le hoi chuan sakei lo zuan tum tu khan a ron zui ru lo ni in sangal thi farte kha a ron liak zo zowa than sang chuan sakei chu a rila tram hle ni na ringa e thian pa local zel ro buka sa hi kan chananga ka hle ve don chenia ati maya hoi po hoi let le to chuang lovin a ria buk chu a han thlenga sangal a han nga chuan a piar loka chuan keipui chu a lo thuvung to maya than sanga chuan a sangal chansa sa sang khat chu keipui lama chuan a han the pheya keipui chuan fim khur takin a ron pan du duwa a ei ta muk maya than sanga chuan a ril ruin hetiang khopa ril tram chuan mihring te po a se du mayang a atia sangal sa han chanzo chuan a omna chhak lama chuan mihring na tuar au thom ni om tak a hria keipui a han en chuan a lo om to si lo tu emoram wak ve a omanga keipui khan a lo se ani a ringa a chempui la loka a thom hriat na lama chuan atlanta a thom hriat na lai vel om a han thleng chuan engma hmu si lo a han wa kwal hle poin nu ma thar engma hmu tur a om si lo mak atiril ru khop maya chaklam chu kham ani maya a thom hriat na kha chuan a han thleng pha in a hre si lo kham chhor do rup chunga mong thing lian tak zar tu chu a han hmuwa a bulvel chu kham ani le maya hnim po a to manglova tuma hmu tur anom box si lo makti angreng chuan a buk lama a chuk le ta buk a zuk thlen chuan a sangal ka sa zong zong chu keipui khan alo e zo vek maya voi khat ei or tur chau hi alo zo a than sang chuan sakei e bang sangal satlem te chu a han ena anui ta hok maya keipui khan abum nge ni na hria a sangal sa a han chhum pa ti chuan anui le hok thina a ril ru chuan kha sakei kha aril atram mani kha lo por pui ve te se kazara zo ve ni mai lom ati maya shom hanti le thinrim lama po alalova sa te chu kan kap le meng chu ati olsam et mai ani rong te han bol zo chuan ma takin zanri a eya cho ei kham chuan ni chu a hniam hle to na in alat lalova a han chol ha dam wanga tun ma hunte a han ngei to let le a thian Lasi nula galaxy pianal mai kha a han hre chuaka lim taka anin kom thin lai te le tui an chen dun thin lai te an hlim dun thin zia te tui anin hleu chak siak tuma galaxy in ale pel dona alo man be vel lai te a han ngei to a pangpar sen ton thin rim tui chek mai te lui kama ruak titia a han ding zai maya a pian han nal zia te kha nimin anglek mai an lani si galaxy mel thatak mai te chu amit thla alo langa alung aleng ta em maya